Chibai ule, Vawiini ni 20 inrinni a ni a, 12 leh minute 20 a ni a, Durtlang an kal lawk dawn a ni. Kalchhan tur hi ih thla thar lamah hian March thla lamah hian Lunglei Lawngtlai leh Siaha trekking kan nei leh dawn a, thianpa Vana nen khan kan ni leh dawn a. Chuvang chuanin tihian inbuatsaihna kha an kalpui a ni. Helai hi school tuikawn chhohna kha a ni a, amaherawh chu a hla lamah zel kan kal dawn a ni. Sawnveng biakin thleng chho a, tun hi inrinni a ni a, chawhmeh zuar chawhmeh thutpui te pawh an awm nual a ni. Ka thianpa Vana pawh inbuatsaihna a kalpui nasa khawp mai a, inbuatsaihna tha a ngai thin a, chuvang chuanin ani pawh ti hian zingah exer lahin a hun a hmang thin a, fit a ngai em em ringawt mai a ni, kan thil tih leh turah hian a hma khan scholarship kan kal tawh a, khami tum pawh khanin ah in lo hrih ang a, inbuatsaihna tha a ngai thin a ni. Tun tum kan kal tur phei chu kilometer 300 chuang a nih dawn avangin ih a hma aia let tam taka inbuatsaihna ih kan kalpui a ngai a heti hianin kei pawh vawiin hian inbuatsaihna ni pah fawmin tihian Durtlang an kal dawn a ni tin ah Saikhama kawn te ah ka up down zeuh zeuh thin a ke hian ka kal thin a. Saikhama kawn chu Pathian zarah ka hneh sawh tawh rem rem khawp mai a, Durtlang hi ih kar khatah vawi khat tal an thlen thin ka tum a ti hian inbuatsaihna kan kalpui mawp mawp mai a ni. Tin, ei leh in lamah pawh inbuatsaih uluk a ngai a, kan diet te engkim mai kha kan uluk loh chuanin ih keimahni kha a tuartu tur kan ni a. Chuvang chuan theih tawpin kan phak ang tawkah inbuatsaihna an kalpui thin a, kan thleng zo lo ang tih te pawh a hlauhawm a ni. Chuvang chuanin kan tum a lian sia tun tumah pawh theih tawp kan han chhuah leh a ni a. Kan tum ber chu kan sawi tak ang khan thil tum lian tak kan nei hian thil tha ti turin kawng dikah min hruai thin a ni tih kha a ni a. Hriselna lampang te kan ngaih pawimawh chhoh zel theih nan he program hi kan buatsaih thin a, camping leh trekking te video kan siam thin a, min hlut sak thin a, kan lawm em em a ni tih kha kan han sawi lang ni bawk sela a tha ang e. Vanapa Hall thleng phei leh a. Assam Rifle ho awmna hmun thleng phei leh a Lammual Zodin kan tih kha. Bakah hianin SBI main branch kha a awm a, Solomon's Cave he lamah hian kan kal chho daih ang a. Khu he a Lammual football ground kha a ni. Dar khat leh minute khat a ni a, Zodin a kal mek a ni. Helai over bridge pawh hi a nuam reuh khawp mai a, amaherawhchu hei thil eina sarang te an lo paih leh tlat mai. A fuh vak lo thin khatiang kha. Bazar bungkawn thleng phei a rinaiin mi an tam vak lo motor pawh a tam over lutuk lo kal nuam tawk a ni hei hi civil hospital kha a ni a helai thleng dan nana chu la hah vak lo khawp mai millennium center ka thleng phei a. Lo awm deuh nak nak a hei. Rinai mi chhuak vak an tam lutuk lo. Zarkawt ka thleng phei leh a. Hotel Regency, The Grand Hotel, KFC tih vel kha a ni. Chuan Chanmari Court, Hrangbana College leh Chanmari Biakin. Sultlang chho tawn tirh kha a ni a hei hi ih chho kal hi a hma kan sawi tawh ang khan a nuam zawk a chhuk kal hi a hrehawm em em mai a. Hetiang long distance trekking ah chuan Chaltlang dawrkawn an thleng chho leh a chhuk an kal tan ve leh dawn a ni khu. Sericulture ho awmna kha a ni a transport department awmna kha thleng thla leh a chhuk kal te pawh hi training a ngai nasa ve khawp mai a tihian chhuk te pawh kha kal chhin ve zel a ngai a ni kal hnem ve a ngai a ni. Traffic lo zam leh tlat mai a bawngkawn chhuah thlak hma hret chu lai hun in tlar thla put mai a a rawn chho lampang chu a thawl ang reng khawp mai bawngkawn hei motor tam ang reng khawp mai a lai hi bawngkawn biakin kha a ni. Tlang chho kal tan dawn ang a khi Greenwood Hospital kha a ni a chuanin Mahindra showroom kha Brigade field lo lang up mai a huh lehlam tlang pang khu dur tlang kham pang vel kha a ni khilai khi kalna tur a ni. Synod Hospital quarter ah hian ka naute an awm a chu chu ka han thleng chho ang a. Thingpui te kan in zuai zuai ang a chuanin awm rei vak a tum lo a ka let leh deuh mai dawn a ni. Kei hi chak awm duh khawp mai helai thawmhnaw hi hei. Se kan ei lo ang. Sawi tawh ang khan chho kal hi sawt a, a hahdam a tih tawh kha. Chho ulh lutuk a nih loh chuan kal hi a nuam phian a, kal chak awl a ni. Thleng deuh zung zung mai a, a nuam khawp mai. Serthlum te an lo zuar teuh mai helaiah hian hei tui hnai khawp mai a mahse kan lei rih lo mai dawn a ni. Helai hi lei tan kha a ni a hei Mizoram Rural Bank an ti ut tawh mai a Durtlang branch he lamah vei lamah hian ka chho ang a quarter ah thingpui te ka han in ang a chuan kan haw thla leh vang vang ang a boruak a dai reuh khawp mai helam chu Synod Hospital compound kan lut dawn a helam hi khu lampang main road zu pawh thlak lehna kha a ni. Ka thleng thla tep a, thleng ta e. Ka awm rei dawn lo a, thingpui te kan in zuai zuai ang a, chuanin ka kal leh mai dawn a ni. Umm leitan ka pel thla leh tawh a hei umm tlemin a tlai deuh hlek tawh a darli rik hma hret khan ka chhuak a kal thla leh vut vut ang a bawngkawn thleng thla leh a traffic jam leh viau mai chhuk thla lam ho du tlang lam atanga kal ho chu chuanin chaltlang lamah chuan kal tawh lo ang a ramhlun lamah kawng hnuaiah ka phei leh tawh dawn a ni ka zun a chhuak riau mai a helai te hian kan leng lawk ang e. Petrol pump kan thleng phei a tlai deuh ruih tawh mai a hmuh lutuk lovin an kal leh bek bek zel ang helai hi industry peng kha a ni. Helaiah hian LRM hospital kha a awm a chhuk ni lo zawl han kal te pawh hi a hahdam thlak khawp mai west side thleng phei a taksa hah vak lo a ni ke kham vel pawh la awm lo e. Khilai khi Active Sound kan sponsor te kha an ni a, min sponsor tu te kha an ni a. Darli leh minute 47 a ni a, Chanmari kawn thleng phei chiah a ni. Dawrpui biakin bul kha a ni a tuna ka kalna hi chuan Hotel Floria kha thlang a huam bawk a, Dawrpui thleng phei leh chiah tihna a ni. Dar nga leh minute thum tur hi a ni mek a, Dawrpuiah kal beuh beuh a ni hei. Motor tam lohna lam zelah hian a hel theihna awm apiangah chuan kan hel zel ang a. Ih parking light te an rawn tan tawh a khua khaw thim a hnai tawh a ni ni tla fel tawh a thim deuh ruih tawh mai a boruak a nuam khawp mai tui in hnem a ngai thin a ka in hnem a erawh chu hei zun a chhuak duh khawp mai a lai phei vel hi zun. Na tur a awm mai si lo a, saw laiah sawnin thiante dawr a awm a, the bunker tih te Aizawl tattoo tih te tin min sponsor tu tho mobile repairing center tih te sawlai kualah sawn a awm hlawm a tin East India campus a kan leader Pu Vala dawr pawh a awm a chulaiah chuanin. Zun ram thiarin kan chawl lawk dawn a ni hei helai hi aw kan chawl lawk ang a chuan kan kal leh ang. Teh hlawl chuan. Dur tlang ka kal a ka rawn pek kawi zauh mai. Hei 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 kan hotute kan tlawh zuai zuai. Kal leh a thian za ho a han inhmuh hi chuanin tuina lam inang chu kan han ti ti deuh luam thin a, duangin chet hma theih lo a, nga leh in 35 a ni a, Vanapa Hall ka thleng phei leh chiah a ni. Nga leh Liriat-ah Sikulpui kawn ka thleng a ni. Sikulpui kawn ka thleng phei chiah a, umm helai atang hi chuanin Kawlthei huan peng thla ah khan ka chhuk thla tawh dawn a ni. Tlemin ka hmanhmawh ve deuh hlek tawh avangin a hnai lamah kan kal ve ange. Senveng Thlangkawn. Dar nga leh minute 54 ah ka thleng thla a, tlai chhe lo e. Rin aiin ka kal chak thei phian mai. Kan in chak chiah a nia tunah hian hei thleng thla a kawm chak tlang nia hemi kawng thlang chiah hi kan in kha a ni tawh a ni. Dar ruk leh minute rukah in ka thleng a ni.